Ka ṭahna mittui bung hnihna ziaktu Mawitea, chhiartu Zotea Kawlni. Sikul chawlh hun chu zovin kan lut leh tawh a, result te puangin thatah ka pass a, kan pawlah chuan sawmna ka ni ve hlauh mai. Mathematics ah ka lo ti che em em mai chu niin kan exam lai pawhin thiam lo ka intih ber subject a ni hrim mai a. A dang erawh chuan ka zia awm ve deuh hlek. Chutianga kan han zir chhoh leh tlauh tlauh takah chuan keimah pawh hma ka sawn ve deuhin ka inhria, exam pawh ka zuam deuh hlek tawh e. Nikhat chu kan chawlh lawk lai hian kan classroom ah keimahin ka lo awm a, Lianmawia kan in atanga hla lutuk lo, kan veng piah chhak deuh a awm kan khua primary school head teacher Pu Vanlalhmuaka fapa hi a lo kal a, ani chu pawl kua a nei a, mathematics a ka thiam loh chu ka lo zawt a, ka thiam bik dawn a maw ni le, khawimaw ka lo en chhin tih pah chuan an chawk vel a, a lo thiam phian mai. Chawlh lawk chhung chu mi zirpuiin ka thiam phah ve ta deuh hlek. Ka lawm lutuk min hrilh a tia lawmthu te ka sawi chuan a ho em ai a, lawmthu sawina tham a ni lo tiin a nui var var a. Chutianga zir chho zelin second term exam hun pawh kan lo thleng chho leh ta. Tlem a ka zir tam ve deuh vang nge first term ai chuan exam hrim hrim pawh nuam ka ti deuhin thiam pawh ka ngah zawk deuh a, exam zawh ni pawh chuan ka rilru a nuam ve hle a ni. Kar khat school chawlh kan nei a, ka nu leh pa te lo lama an tul dan a ziawm deuh hlek nain lo zawh hun a ni tawh bawk nen ka pa in a hnim lo deuh pawh rit hrim hrim ila buh seng hunah a hnim loh deuh nan tih pah chuan ka nu chu nang lo awm ve thung la Mami leh Rema te hi ka zuk riah pui ange a ti zui nghal a, kan school chawlh kar chu ram riahna hun atan kan hmang ta vek a. Tha tram luh leh hun lo thlengin kan luh ni ah chuan result te an puang a, second division ah pass in kan pawl ah parukna ka ni hlauh mai. Hma ka sawn avang chuan ka lawm hle a, sikul ah chuan Lianmawia chu mi hriat lo a hmuh a, lawm thu hrilh ka duh deuh a, mahse hun remchang a awm lo hle mai. Nikhat chu sikul zun ina ka zung zo chiah tih ah chuan mipa zun ina Lianmawia zung tur hi ka hmu a, sikul tual ah chuan ka lo nghak deuh a, ka bula lo thlen chuan Mathematics ah nangmah avangin mark ka hmuh that phah a, ka lawm lutuk tiin lawmthu ka lo hrilh a. A ho e mai lawmthu sawi ziah suh, i ti zahthlak lutuk a tih lai chuan a hmel ka lo en a, sawi loh ai chuan a lawm ve tho niin ka hria, ka lawmna a ti zual ve hle a ni. Hun a kal zel a, third term exam hun a lo thlen leh chuan kan exam a, keimah tawkah ka chhang tha ve viauin ka inhria. Result te an han puan leh meuh chuan first ah ka lo pass pha ve reng mai. Kan pawlah pangana niin ka lawm hle a ni. Ka ngaihtuah a, tlema ka zir tam ve deuh kum a lo ni bawk nen. Tin, lehkha puan kan headmaster in min pek teuh avanga duh ang anga hman tur ka neih avang te a ti tha niin ka inhre bawk a. Kan headmaster chu puih a ngaih chuan puih tul ka ti ve em em a. Result puan ni chuan Zirtirtute lo hawn hun chu ka lo chang rilru a, kan headmaster te an lo hawng a, ka bul an rawn thlen chuan kan headmaster ber Pu Rema chuan, Tluangi, i va ti tha ve, tih pah chuan ka darah a rawn beng thuk thuk a. Nia, ka pu, tihfelpui ngai te i neih chuan ka rawn tihpui ang che, ka tih chuan, E, nei teh reng mai, ka rawn hrilh ang che, a tih leh chuan kan in lam chu pan nghalin in ka thlen chuan tumah an lo awm lo va. School kan chawl char char dawn a, pawl sawm exam zawh December ni riatah sikul thlahna farewell neih tur a nih avangin kar thum chawlh kan neih chhung chu buh sengin kan chhung rih a. Buh pawh phur sawmsarih lai mai neiin kan lawm hle a ni. Buh te chheka kan phurh zawh meuh chuan kan sikul thlahna farewell hun tur chu nak tuk tuk leh ninga ni a ni tawh a. Kan thiante ho nen chuan kan nghahhlelh thu te sawiin kan phur hle a ni. Nilai ni a nia inah awmin ka pa ka pi te in lama a leng lo haw chuan Mami, Pu Rema in headmaster in nak tipa Aizawlah ka chhuk dawn sia, Chawhnu lam chu a hman chuan min lo pui sela a ti che a. Aa, a hman ang ka ti a. I han puih loh chuan a rawn tih chuan aw le ka han pui dawn nia ti a chhangin chawhma lam ka insu a, chawhnu lamah chuan Pu Rema te inah chuan ka chho ta a. Pu Rema te inah chuan tih tur awm ang ang bungbel nawh fai te, buhban faia hawn thlak tur te chu thleiin a in chu. Ka nawhfai sak vek bawk a, a lawm hle mai. Ka hawn dawn chuan kawr leina tur cheng 30 min pek chu tumin, A ngai lo ka pu, lehkha puan min rawn lei sak teuh kha, tiin ka la duh lo va. I masi kawr tur ka rawn lei anga, dawrkai pa, Pu Nghawrliana ka rawn thawn ang, a tih leh pawh chuan, A ngai lo ka pu, tia chhangin ka hawn san ta a. A tuk khua a lo var a, tuk thuan eikham chuan chawfun leh thingfak kengin sikul thlahna nei tur chuan kan kal a. Kan thian ho Sangpui, Rampari, Rami te nen chuan kan kal a. Kan pumraw en chuan nula kan tia rual tawh a, Sunday sikulah pawh senior department kan ni tawh lo hrim hrim. Biak inpui lama kal mai tawh tur kan ni ve tawh a. Mi tam tak ngaihah chuan naupang ni mah ila nula tleirawl an tih ang hun kan ni ve tawh. Kan farewell chu nuam kan tiin kan khua thla latu an sawm bawk nen thla pawh chu vawi li nga lai chu kan la ve a. Kan khua Zopui tlangsang lai phulah te chuan lengin kan hlim hle a ni. Kan hun tawn ni hmanin a zir nge Pawl kaw mipa ho leh Pawl sawm mipa ho chu an ler ang reng hle mai. Mi an fiamin an kuah vel nasa khawp mai a, kan rak leh tuar tuar thin. Chung chu an lawm ve nge Pawl riat leh Pawl kaw hmeichhia chu min chhaih nasa hle a. Pawl sawm chu nula leh tlangval an nih tawh deuh avangin an hlei lem lo. Lianmawia te thian ho pawh Lianmawia, Thanga leh chul lova tih loh chu an ler hle a. Mahse mawi lo lutuk a che a, fiamthu thawh erawh an awm lem lo. Chumi ni chuan Muanpuia'n, Lianmawia'n kan khua leh khawvelah hmeltha a ti ber che tiin min rawn hrilh a, ka awih lo ka lo tih chuan, Nakin amah ka rawn hruai ang, chuan Pari hi min lo biak bawk la a ti zui nghal a. Chawhnu dar hnihah chuan room-ah devotion hun kan hmang a, zirtirtute chuan inthlahna te, infuihna te neiin tawngtaina te an neih zawh chuan ruai kan hreh a, hlim taka hun hmangin kan farewell hun chu kan zo ta a. Hun chu liam zelin tih tur dang vak a awm lo va, thing kan phur thin a, kan thian hoin phurhna bik deuh kan nei a, tah chuan kan phur leh dawn avangin kawt chhuahah chuan kan innghak khawm a. Kan innghah khawm lai chuan Lianmawia te thian thingtuai put tum pawh lo awm ve bawkin Thansanga chuan, In bulah kan lo kal ve dawn, a tih chuan fiamthuin, Kan phal lo, kan lo ti a. Kan lo kal dawn tho tho, an tih chuan Rami chuan, In lo kal dawn chuan pipu min suihsak a ngai ang, a ti ve leh kher a. Thansanga chuan, Kan suihsak ang cheu, in inhming kimin a mi in duh, tih pah chuan kan kal ta a. Khawiah nge kan phur ang, mipa ho chuan an tih chuan Rami chuan, Kharpui mualah kan phur a, tah chuan kan phur leh ang chu kan ti mai a, a rawn ti a. Thingtuai ngil tha deuh put tur kan duh a, a piah lawk khiang zo ruamah phur ila, thing pawh a tha a, thingtuai ngil tha a tam alawm, Muanpuia chuan a rawn ti a. Mipa dang ho pawh chuan, Ni e, a tha zawk ang, an ti hlawm a. Sangpui chuan, Thianten an duh leh duh lo a thu ni mai, tiin khiang zo ruam lam chu kan pan ta a. Rei vak lo kan kal hnu chuan, Khiang zo ruam tawn tirh chu kan thleng a, tlem a hmun nuam lai deuh kan thlen chuan mipa ho chuan tah hian innghat rawh u an tih chuan kan innghat a, a hmun chu a nuamin thing pawh a lo tha ang reng hle a ni. Nakinah chuan Thansanga chuan Lianmawia chu a hui zauh hi ka hmu a, thlang lamah chuan an chhuk thla a, ram lamah chuan mi in min hmu lo bawk nen mipa ho chu an inla tlangval ve hle mai. Lo thu rawh u. Tiin kan hrei chu an la a, kan thingphurh tur fah hung chu kitin kan tih ve pawh phal lovin mi an han fawm sak ta sauh sauh hlawm a. Nakinah chuan Thansanga leh Lianmawia chuan chiar hrui sei deuh deuh hi rawn hnukin pipu chu in suih tak tak dawn alaw Sangpui chuan a lo ti a, kan intiam tawh si a, kan suih loh te chuan Hluangmamin Lianmawia ban ang asin. Thansanga chuan a rawn ti fiam chhunzawm nghal zat a. Kan thiante chu an nui khek ring hle mai. Kan piah thingse kung lian deuhah chuan suih tumin an phei a. Thingfawm sa chu kan innghahna ah chuan keini hmeichhe ho chuan kan lo thiar khawm a. Indem kual vel pah chuan kan inkap tawn bawk nen kan hlim ang reng khawp mai. Muanpuia chuan fal deuhah hian fah kung khat hi kitin A tansa la tura keimah a ka phei chu Tluangmam, Lianmawia hian a duh tak tak che a nia, a lo ti sawr sawr a. Ka awih lo ve a, mi a duh tak tak awm lo e mai. Anni te chu an hausa a, a zahthlak, min chhaih tawh suh u, ka tih chuan Muanpuia chuan, Awle, a ni pawh le a ti, ka ti dawn a nia, a la ti zui hram. I mawl lutuk. A zahthlak, ngaihzawng neih ka duh lo ka tih pawh chuan Muanpuia chuan ka ti dawn tho tho a tih chuan ka pheisan ta daih a. Chutianga indem pah reng chungin keini hmeichhe ho pawh chuan mipa thing fawm sa chu ekin kan nui khek leh rawi rawi a. Mipa ho pawh chu an leh laih ang reng zawk hial a. Thing kan eh zawh chuan kan phur te thawn nghalin kan phur thawn lai chuan Thansanga chuan Kan suih zo ve, rawn uai rawh u le a rawn tih chuan hmanhmawh taka phur chu thawn zovin pipu uai tur chuan kan phei ta hlawm a. Pahnih lo suihin kan uai nghal a, a then thui thei ang reng bawk si a, kei phei chu ka uai hlau deuh a, mahse midang mah uai ngama uai ngam loh bik tiin ka inti huai a, ka uai ve ta a. A then tawp lamah phei chuan ka za deuh uai uaih thei hial a, vawi hnih khat kan uai hnu chuan nuam ka ti ve deuh a, rak chel chul hlawmin mipa hoin min han then pah a, mi an beng berek vel phei chuan kan rak nasa lutuk a, Lianmawia phakar chuan ka uai lai chu min then lui zel a, ka uai inthen let leh chu Lianmawia chuan mi a rawn beng berek a. Kan thiante an lo haw haw vel nen kan hlim tlang hle a ni. Thansanga chuan, Kan thingput tur kan han sat anga tikhan lo uai ula, kan sah zawhah kan haw tawh dawn nia, tiin an thingput tur chu an sat ta hlawm a. Chumi ni chu chawfa pelh hnu daihah kan haw a, ka nu pawh chuan, In va haw har em em ve, mawi lo deuh te hian in lo awm ange, tiin min hau phah ta reng a. Mahse chutianga mawi lo leh fel loa kan awm lem loh avang te, Lianmawia pawh chutiang taka va ngaihzawn viauna ka neih lem loh avangin ka nu min zilh hauna pawh chu ka la lungrun viau lem lo va. Naktu ka thingphurh leh hun mawlh mai chu nghakhlelin ka rilru a luah khat hle a ni. Zanah chuan kan Kohhran Zaipawl member an tlem avang leh Aizawl lama zin an tam bawk si avangin Senior Department tleirawl ho leh rawl thar ho chu Kohhran Zaipawla hla zirna a tel vek turin min ti a. Hla zir tur chuan ka insiam a, kan inawmna hi veng mawng lam deuh niin vengthlang lamah ka thiante ram pari te an awm a. Pari chuan min rawn sawm chho va, kan chhuah dawnah chuan ka nu chuan, Pari fel deuhin han awm ula, tleirawl in nih tawh hi, mipa te kha nel lutuk loh tur tia mi zinga awm dan tur min hrilh nual hnu chuan kan thian dangte kan sawm kual a. Kan hla zirna tur Tualupa Lalkhawmliana KTP leader te in lam pan chuan kan kal nghal a. Pu Khawma te kawt kan va thlen chuan Rolungmuana te thian ho chuan mi an lo fiam vei zawr zawr a, Khawnge changtute an awm a, vawiin kha a va nuam awm ve an lo ti vel a. Rolungmuana hian Sangpuii hi sikul lamah a lo det ve tawh a, mahse thiannu Sangpuii chuan Lungmuana chu chhiat khumin kawngka tea Petromax seng lo chhuak atang chuan I hmel ba ek a nih chu a tih chuan nuih za bawk si ti chui chuiin inchhung chu kan lut ta a. Kal an la tam lova KTP hruaitute chuan hetah hian tlar hmasa lamah hian rawn thu ru, nangni zaithiamah in va fel em em min lo ti luam a. Tlar hmasa bera thut chu kan duh lova, tlar hnihna ah chuan thu in an lo kal zel a, nula ho karah chuan kan zaipawl conductor val senior zet mai Pu Zohuna chuan kan thian ho chuan min sem darin min thut tir ta hlawm a. La zir chu kan tan ta a, kan la tih ngai loh a nih avangin solfa chu a mik a mak pawh kan la thiam lo va. Kan hla zir erawh kan ute sak thin kan hriat ve, Lal Davida khua Bethlehem tih kan zir a, dik mang hlei lo chuan kan sa thiam ve nel nual a, rei deuh fe kan zir hnuah chuan thil nuihzat thlak deuh chu lo thlengin, Kan eng neih Petromax chu alh pawpin a thim ta daih mai a, conductor ber pawh hmuh theih tawh loh, hla copy hmuh theih tawh bawk si lo, kan nui ta dar dar a. Torchlight nei ten an han en a, Petromax ti eng tu ber a sahmim chu rannungin a lo su thla daih hi a lo ni a. Kan conductor ber Pu Zohuna chuan, Eng buaipui chhung chawl ila, zunram te thiar ila, mei te kan zu dawn nia, a tih chuan pawn lamah chuan kan chhuak ta ham ham a. Chutianga pawna zunram te thiara kan awm laih laih lai chuan Muanpuia hi a lo kal a, light nei ten an chhun kual zauh zauh tih loh chu a thim bawk si. Muanpuia'n ka kut rawn man pah hian lehkha thawn hi min pe zauh pahin zawi te hian pe rawh min ti a, a ti zauh bawk a. Kei pawh chuan lai deuh ṭut hian ka kawr awm chhungah chuan ka dah ve zauh bawk a. Choka lam atang chuan thingpui in duh chuan a in theih lo lut rawh u an rawn ti lang lang a. Tlangval ho chu lutin keini tleirawl leh rawl thar deuh te chu kan lut ve lo va. Kan KTP leader chuan sitting room kawngka atang chuan, Zanin chu i bang hma mai ang u. Kan biakin chawkidarin Petromax sahmim a dahna kan hre lo va, amah ram a riak daih bawk si a, nak zanah kan inah bawk hian kan zir leh mai dawn nia, a rawn tih takah chuan kan haw darh ta hlawm a. Zan ka mut dawnah chuan ka lehkha thawn dawn chu lukham hnuaiah chuan dahin zingah daikal ina chhiar atan ka ti a. Mutnaah chuan Lianmawia chu ngaihtuah zui neuh neuhin kei chuan duh ve tho mah ila, khawkhata mi awm thei an nih avang te chuan zahthlak ka tiin ka phu loin ka inhria a. Mahse ka rilru chuan duh ve thoin ka lawm ru ve tho va, lehkha chhiar hlan pawh ka nghakhlel ve khawp mai. Chutiang ngaihtuah reuh reuh chung chuan ka chhing zui ve ta a. A tuk khua a lo var chuan ka nu leh pa te ai chuan ka tho hma a. Meite chhemin thingpui ka lum a, ka nu leh kan te ber tluangte pawh an rawn tho ve nghal a. Kan inthiar ange ka nu? tih pah chuan daikal in lam chu ka pan nghal a. Inthiar pah chuan ka lehkha dawn chu chhiarin heti hian a inziak a, True, dear love, kumina kan sikula maths min zawh ni atang khan ka thinlungah hian i reh thei tawh lo va. Ka thinlung leh rilru hian englai pawhin ka hmangaihna che hi a hlan mawlh mawlh che asin. Mahse, ka hringnun taksa awka hian a taka hlen turin a ngam thin si lo va. Vawiina thing kan phurh hona ah khan ka hmangaih leh ka duhna che in nangmah ah ka zahna che chu a taka hlena hrilh tur che in min kar ta a ni ber mai. Min lo duh ve lovin ka zahna tur zawng zawng pawh dawn ngam lovin thiam lo leh tling lo takin ka ziak ve tawng mai a ni. I khawngaihna leh i hmangaihna dil a ngen tu che hi i tan tling zo lo mah ila, ka hmangaih leh ka duhna che hi builung tawk iangin min chantir lul lawng che. Englai pawh a hmangaihtu che leh i hmangaihna aw nem nghak rengtu Lianmawia, Zopui Hmar Veng, tiin a rawn ziak a. Uluk deuha thlepin ka kawr awmah chuan ka dah a. Rilru a hlim nui ru ver verin daikal in atang chuan in lam chu ka pan chho leh ta a. Umm, bung hnihna a lo zo ve leh ta reng mai. Ngaithlatute, ngaihnawm in tih ngei ka beisei. A dang pawh min lo ngaihthlak sak leh zel turin kan ngen nghal cheu a ni.